Ngaithlatute in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur hi Nutei tuah zo ziak a ni a. Min ngaithlatute zingah min la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve ang a. Like leh comment lo hnutchhiah leh vek kan tum dawn nia. Bungkhatna ngaithlang ule. Tu pawh kha video nei tawh phawt kha chuan rang takin paih bo nghal rawh se. Ka ti vin that a. Kar tam tak chhunga ka thinrim ber tum a ni hial ang. Kan station chhung chu ka aw hlirin a khat a. Video tunlaia Mizoram tuamtu hi engvanga thinrimpui em em nge ka nih ka thawhpuite chuan min hriat sak der si lo. Lianpui, kha hmeichhia khan emaw a chhungte tu emaw berin khawi police station ah pawh FIR an theh lut a nih chuan hriat ka duh ang. Ka ti vin leh that a. Thupek khauh tak a ni tih Lianpuia chuan a hre lutuk tawh zawk ang. Zawhna min zawt let hauh lo mahse hmelah zawhna tam tak ka hmu a. Lianpuia chauh pawh ni lo. He police station chhunga awm zawng zawng ka thawhpuite hmelah chuan zawhna hlir a ni ka hmuh ni. Lo hriat ka tum ang sir a rawn tih chuan tum chauh ka duh lo hriat ngei ka duh tunah ti nghal ang che station zawng zawng be vek ang che tiin ka lo chhang leh a. In ka pan lai te chuan thinrimna hlirin ka khat a, kha video a hmeichhia kha tunge nih kei hian ka hre chiang lutuk mah mah. Chu chuan min ti thinrim zual sauh a ni. Mama, i lo haw der alaw? In ka thlen rual chuan ka nu chuan a lo ti vat a. Choka thutna awmah chuan ka thu hnawk a, ka chau tak zet a ni. Damdawi tawlh ruk buaipui reng rengin thla tam hun ka hmang a, chu chuan min ti chau hauh lo. Kha thil phiangsen khan min ti chau zawk. Pawmzam mai tur leh enliam mai tur ka nih laiin ka chhungril hian a pawmzam thei mai si lo. Umm, haw nih hi. Ka lo ti bung nghut a. Ka aw bung vut avang chuan ka hah tih ka nu chuan a hrethiam a ni ngei ang. Chik zet chuan min en a, ka inthiam lo hnuhnawh zawk hial mai. Ka hna nen inzawmna nei hauh lo avangin inchhungah lehzel ka ziak a thlak tur a ni lo. Bakah kha nu kha ka hre reng tur a ni lo. Nu, pa, thil mak deuh ka hria. Chhungkaw Kima chaw kan kil lai chuan ka nau chuan a lo ti a. Vei nei lo anga lan ka tum hram hram a. Ka farnu thil sawi chuan ka inthununna chu ti keh chhe zo vek lo chauh a ni. Mak lahin hre thei khawp a, ka pa in lo ti vat lo se chuan ka khak hman ngei ang. Kha video lam kha sawi dawn a hriatna ka nei tlat leh nghal. He thil hi chuan pa a ti phu zawk ang cheu. U Dinmawi kha i la hria em? A rawn ti chhuak ta mai. Ka hlauh ang ngeiin maw? A ni tal chuan a hmuh ve loh ka beisei asin mawle. Mahse ka farnu ngei chuan a hria in a hmu vek si. I chaw kha ei mai mai rawh. Ka lo ti hluk a. Ka aw chu zawi hle nain ka naute ho ka thunun fo thin na a ni. Ka nau pawhin tawng tawh lo tur leh sawizawm tawh lo tura ka duhzia chu hrethiam hram che ka duh tak meuh a ni. A mak em alawm, u mak i ti viau ang, i la hmu ve lo mi? Pa a mak tawp, video a lang kha u Dinmawi ni chiang lutuk. A rawn ti ta deuh deuh a. Ka chaw ei lai chu ka tawp hmak a, ei luih pawh tum ila ka thei tawh chuang lo vang. I duh tawk thei tawh ngem? Tu pawh ni se, eng video pawh ni rawh se. Engvang a lo en ve ngei ni? Ti pah in rum zet chuan ka farnu chu ka melh a. Midang daih ni se chuan ka ṭham nawk nawk duh hial ang. Mama, in beng dai rawh. Sawi pawh la sawi zo hleinem. Eng video nge ni reng reng a, chuti fa kau a mak chu. Ka pa chuan a lo ti vat a. In beng dai turin ka pa chuan min ti maw? Chu chu ka mamawh ber a ni. Ka thei tlat si lo a nih hi. Dinmawi a ni tih chiang em ni a? Amah ni lo tawp ang. Rinthu hian thil sawi chi ngai tawh suh. Ka lo ti leh a. Kei pawn a tir chuan a nih loh ka ring ve tho alawm. Mahse amah ni. Mak ka ti em avangin a video pawh ka thiante hnen atangin ka la ve a. Thlalak pawh nei teuh mai. A lo mak e. Ka rin phak bak a ni. A rawn tih leh chuan. I phone chu min pe rawh. Tih leh dawhkan thawhsan ka rual a. Ka awm dan chu dik lo ti hle mai la ka inthunun thei tlat lo. Midang min ngaihdan tur lah ka ngaihtuah hman lo. Ka phone a nih kha min pe rawh. Phone ka laksak lai chuan ka farnu chuan a lo ti a. Ka tihchhiat i duh loh chuan ngawi hle hle rawh. Sawi chhuah kher a ngai em ni? I duh chuan ka bulah chauh i sawi thei. Ti pah chuan video leh thlalak chu ka farnu phone atang chuan ka paih nghal vek a. Miin an sawi nasa lutuk a, a tir chuan kei pawn ka ring bik miah lo. A nungchang ka lo hriat thin nen a inperhsan em a ni. Ka nau chuan a ti leh ngat a. Unau inhnialna tham a ni em ni? In sawi awmzia ka hre hauh lo. A awmzia tal min hrilh ula. Ka nu pawh chuan a lo ti ve a. Ka nu rawn inrawlh avang chuan ka inthunun leh thei chauh zawk a ni. Ni lo se chuan dawhkana ei tur zawng zawng hian a tuar ngei ang. Hmeichhia nih kha i hria em? Mahni hmeichhiat pui mualpho hmu a, sawi nuam ti em em tu farnu neih ka duh lo. He nu hi tu pawh ni se, Dinmawi ni emaw, ni lo emaw, sawi leh tawh ngai sung che. Kan inchhungah hian a hming pawh lam ri leh tawh ngai sung che. Tipah chuan thutkhawmna lam pan chuan ka kal a. Chaw ei zawm chakna ka nei tawh lo ang bawkin ka chhungte bula thut pawh ka chak lo chiang kher asin. Kha nu kha ngaihtuah loh hram hram ka tum nen. Office atanga ka haw hnu pawhin ka phone hlat takah ka awm a. A chhan chu ka phone hnaia ka awm chuan Dinmawi chanchin ka zawt ngei dawn tih ka chian vang a ni. Sir, ka rawn call char char che a. Phone call ka lak rual chuan ka nau chuan a lo ti a. Za lo zet chuan ka nui hul hak thung. Tuman FIR an theh lut lo a nih ka ring. A rawn tih zawm leh a. Theihnghilh rawh, ngaihtuah zui a ngai tawh lo vang. Ka lo ti bul hmuk thung a. Ka buai lohna turah ka intibuai mai mai a ni. Engvangin nge kei hian ka lo ngaihven ve teh lul ang? Amah pawh inthubuai ziah lu duh lo a hnu, ka lo buai ve na tur a awm lo ve. A chhungte tak ngial pawhin FIR an theh lut lo a maw? Ti sup pah chuan room ah ka lut a, khumah chuan ka thu hnawk a. Ka farnu phone atanga ka paih chhuah sak leh ka thawhpui te pawn phone atanga paih bo tura ka tih ngei mai chu ka pindan rila a sawitu ngei hian ka la kawl ru a, chu ngei chu en ka tum leh mek si. Nang mai ni lo, ni lo hram la ka tih vei nen tiin ka phun sup a. Ka laptop a lo lang chu hmeichhe hmel tha zet mai, vun no nalh tak chu ka thlek ngawt ngawt a. Rin loh luih ka tum hram hram leh ni lo tura ka duh em em chu a pianzia mai ni lo, a sam a hmai tlang thleng chuan a ni tih chiang a ni. Dinmawi POV. Dinmawi, min van ti zak em em ve le? Ka nu aw khur hlak hlak chu ka hria. Engtikah nge chu thu chun sawi ang tih ka nghak reng tawh zawk. Nangmai ni em, sawi nghal rawh. Enge ka sawi ang? Engtin nge ka chhan tak ang le? Khawvela hmeichhe tenawm ber ka van ni em? Dinmawi, ka fanu, nangmai ni tak meuh em? Ka pa chuan a lo ti ve leh a. Tunah hian mittui far tur pawh ka nei lo. Ṭah ka duh a, mahse ka ṭap thei lo. Ka rilru na a, a rum vawng vawng asin. Thih ka chak ngawih ngawih bawk. Pa, keimah ni lovila in tih ang bawk khan ka ti ve sin, mahse ka tih lai mek chuan ka hmai chu thip nghal thawt a. Ka hawi chhuah leh chuan ka pa in ka nu lo dang tih ka hmu. Ka nu ang bawkin ka pa chu thin a rim a, an inkuah a, an khur dun ngawt ngawt a. Hrehawm tiin ka rum kawk kawk tih tu man min hriatpui hauh si lo. Ka nu leh ka pa ang bawk hian ka zak asin. Inchhum teh, kut inthlak hian sawtna leh tangkaina a nei miah lo a nia. Ka pa chuan a ti mawlh mawlh a. Nasa takin kut min thlak mahse pawi tihna ka nei lo. Ka hun tawn mek hi tizia awm zawk ngei ang. Dinmawi, ka fanu, i nu leh i pa ten kan hmangaih hle che tih hria. Hun harsa tak i tawh lai ni kianga awmin kan hnem thei lo che ni mai thei. Mahse i lam kan tang tlat a ni. Tiin ka pa meuh pawh keimi sual avangin a mittui a tla a. Ni e ka thiam lo a ni. Keimah chauh hi mualpho ila tha tur. Min van ti mualpho ngai ve le. Ka nu ina tih chuan beidawng tih hriat ngawih ngawihin ka khumah chuan an thu a. Kei erawh ka dinna ngaiah che sawn lovin ka ding reng a. Khawvel hi tawp se ka ti vawng vawng a ni. Tunah pawh khan i rui a ni maw Dinmawi? Em em a che. Ka nu chuan a rawn ti leh a. Rui lovin khawvel eng ka hmachhawn ngam thlawt lo a ni. Harhfima ka awm chuan phatsan nawn lehna ka tawrh mek paltlang turin ka huaisen tawk tawh lo a ni. I pa hi en rawh. Kohhran rawngbawltu pastor a nih hi. I rui a, i thlalak leh i video tui hnai lo zet hmuh tur tam tak a awm a. Pawn pawh kan chhuak ngam tawh dawn em ni? Ka nu chuan a ti bawrh bawrh a. Social media ah nasa taka tih mualpho ka ni. Hmun tinah nuihzatna leh deuhsawhna hmuh tur a awm a. Nasa takin min diriamtu leh ka tan men ngaihna awm lo khawpa min titu la an tam. Chung zawng zawng chu hre lo bik ka ni lo. Ka mit ka menin ka za zual a, ka mit ka chhin lahin chung harsatna te chuan min kiansan chuang si lo. Ka nu, ka pa, in fanu hian mualpho te, hmingchhiatna te hi ka dil bik lo asin. Damdawi ngawl vei nih lah ka tum bik lo. Ka nunah mipa pahnih lo lut hian min ngaisain ka tawpna lo intanna mai an ni. Anni pahnih chuan min phatsan ve ve sin. Tiin ka thinlung a rum a, ka thinlung mittui a far zawih zawih a ni. Min hrethiam tu, ka sual chung chunga min ring ve tu he khawvelah hian ka van mamawh teh lul em. Mahse tumah rengin kha thil khan hrethiam ngai lovang. Misual, tenawm leh bawlhhlawh, Pathian meuh pawhin a ngaihdam loh tur mihring ka ni tlat si. Pawn lam hla takah ni lo. Khawvel tawp thleng rawk a tlan bo daih a ni ka duh. Nge tuifinriat mawng tawpah ka tlan bo mai dawn. Chung hmunah chuan he hmeichhe tawp tak hi tuman an hre tawp lovang le. Chak takin kawngkhar lam pan chuan ka tlan nghal a. Kei hi awm lo ni la, ka nu leh ka pa zahna pawh zia deuh mahna. He inah hian awm ve tlak ka ni lo. Kei chu misual, damdawi ngawl vei. Hmingchhiatna ina tuam vek ka ni tlat si. Tinmawi, i pa hi? Tiri ka hriat chuan ka pen lai chu ka tawp chat a. Ka hming lamtu ka nu aw ah chuan mang anna hlir a ni ka hriat ni. Tlan chiam ka tumna pawh chu ka tawp chiang tak meuh a ni. Ka pa, ka pa! Tiin ka tlan let rawk rawk a. A awm dawmin thawk tuma chung lama melh awrh awrh lai a ni. Ka harhfim nghal kawk kawkin ka hre hial a. Inpal nawk nawk chungin ka pa thaw tha thei lo. Ka nu ina bawihsawmna chu ka thleng nghal ruak mai. Engtin nge awm pa? Engtin nge kan tih dawn? Ka tih chuan thei leh thei lovin ka pa chuan min lo melh tawk tawk a. A mitmengah chuan min khawngaihna mai ni lo, min hmangaihna a ni ka hmuh. Min ngaihtuah tak zet tih lah a lang chiang em em lehnghal. Taxi ko turin ka phone awmna ka hre lo a, kawngpuia taxi chan chu ka rilru awm hmasa ber a ni. Tunah zet chuan zah ka sawi thei tawh lo va, mi nuihzat leh nuihzat bur pawh ni la eng nge pawi? Ka tan ka pa aia hlun awm lo, mite chuan min nuih mai mai rawh se. Ka pa chu ka nu tar lam tawh buaipui turin ka kalsan a. Taxi nen ka let leh meuh chuan ka pa chu chung lam melhin a mit a khap tawh hauh lo. Mahse chu chu ka mang an em avang leh ka rilru buai em avang chuan ka hmu hauh si lo. Thil thleng rang lutuk avang chuan engmah fumfe in ka hre lo a ni. Nunna nei tawh lo. Inah khan a nih tur ang ang a ni tawh ang. Damdawi in kan thlen chuan chu thu chu doctor min hrilh dan a ni. A tih chianna mai kan ni, pawi ka ti, tih theih nei nila ka duh ngawt mai. Nunna hi kan thu ni si lo a. Doctor ina tih leh chuan ka pa hmel chu ka en a. Tap zawih zawihin ka nu chuan ka pa ruang chu kuah a. Ka thinlung chu chemte vih ang mai a ni. Chem hriam zetin ka lungkher chhuah tum ang mai hian ka ngai a ni. Dinmawi, kha thil khai pa hian hmu lo sela chuan a thi bik lo tur a pawi e mai, tiin ka nu chu tap hawm hawm a. Tah zet zawng ka mittui chu hnam tiam tiam a, ka pa chu tah ve ngam tur pawh ka nih loh nen ka thinlung na lutuk chuan ka mittui a ti tla lo thei si lo. Engah nge kha thil khai lo tih mai le? I nu lei pa hian thu tha kan hrilh tawk lo che mi? Ti pah chuan ka nu chuan min lo kuah a, kuah let ve ka chak. Mahse ka ngam si lo. Hnem ka duh a, mahse kei hian hnem tur ka ni tlat si lo. Nu engkim a tha leh ang tih theih ka van chak tak em. Ka pa, khawvela ka pa neih chhun a thih laiin engkim a tha ka ti thei lo ang bawkin kha thil tui hnai lo zet kha. Mi zawng zawng hmuh tawh kha ka siam tha thei tawh chuang si lo. Kohhran rawngbawltu Pastor pension a nih vangin nge a fel vang zawk? Pastor rual tam tak te, Kohhran upa thahnem tawk tak leh khawtlang nu leh pa tam tak te chu kan in an khat tlat a. Chung ho chuan ka pa chu min sunpui a ni. Chung ho chuan kei hi tunge ka nih hre lo an awm lovang. Chiang takin min hria a ni. Keimah leh keimah ka inhriat tluk zetin. Ni e, keimah ka inhriat tluk zetin nunna nei tawh lo ka pa chu ka tha ni tih ka chiang. Kei hian ka that a ni. Keimah tha ni. Chem leh hmanrua tel hauh lovin ka pa chu ka that a ni. Pa, pawi ka ti lutuk. Khang ka thil lo tih ah te. Mualpho leh zahna ka pek zawng zawng che vang khan tawngkam khat maiin ngaihdam ka dil hman lo che a. Min ngaidam turin lo ngen che ila chuan tlemin ka na hi zia deuh tur. Ka tap ri ngam lo va. Ka thah tak ka pa ruang chungah chuan sawt hauh si lovin ngaihdam ka dil a. Ka ngaihdam dilna thu pawh ka la chhak chhuak ngam lo leh ta zel leh nghal. Mi dawih zep ber ka van ni em? Heng mipui zawng zawng hi ruihhlo tel lo chuan ka pa ruang ni ah pawh ka hmachhawn ngam lo fo a. Rui ila zah ka hriat loh ka inbeisei nen zak leh hrehawm ti ngawih ngawih in a ni, ruang kil ve tlak loh hian ruang ka kil ve ni. Ka nuna ka mipa tawn pahnihte hian dam reng chungin hremhmunah min hnuk lut a ni. Ka pa, ka that ta si che a. Chu thu erawh chu mittui tla zawih zawihin thlan an zalh dawnah ka sawi ve ngam tawk chu ni si. Pa, heng mipa te pahnih hi ka haw lutuk a ni. Ka haw tak zet. Tiin ka phun sap sap a. Ni e ka nun zawng zawng thlak danglam vek tu. Phatsan hmang leh bum hmang mipa ka tun avang a ni. Ni lo se chuan kei hian humsual daiin damdawi ngawl ka vei dawn em ni? Aw Pathian, i awm lo em ni? Kei zawk hi sin thi tur chu ka pa ni lovin mi chuan ruihhlo ngai leh ngawl veiah min ngai ngei ang. Kei ngei pawh hian vawi tam ka inzawt thin chu ni si. Mahse ruihhlo ngai leh ngawl veiah ka la indah phal lo. Harhfima khawvel eng ka hmachhawn ngam lo avangin ka mamawh ni zawk. Zahna leh diriamna karah meng ngam lo tur khawpa siam ka ni bik tlat si a. Engtikah emaw chuan ka pa thlanah chuan miten a fanu vanga thi ni tiin an la sawi ang. Tunah pawn sawi ru reng tawh zawk ang, an ti dik a ni. Ka tha ni miau a. Nun pangngai ka zawh ve hunah leh he thil mualpho tlak tak hi mi in an theihnghilh hunah chuan ka pa thlan hi ka tlawh leng a, ngaihdam ka dil mawlh mawlh ang. Mahse chu hun chu thlen ka ring si lo. Mite hian engtikah mah englai mahin min theihnghilh sak ngai lo vang. Engtik lai pawhin ka hming leh mualphona hi inzawm tlat tawng a. Mualphona mai bakah ka hming mi in an sawi leh an lam apiangin a pa thattu tih hi an sawi zawm zel tawh ang. Kei ngei pawhin chu chu ka inhriat dan a ni reng tawng a. Ka tan hawi ngamna reng a awm tawh lo vang. Keimah leh keimah ka intiping a. Ka vela mite lakah kawng ka inkhar khum a, ka nu lak atangin ka inti hla a, chhuah lehna awm hauh lo tan inah keimah leh keimah ka inkhung a ni tih hre mai la, ka pawm thei lo a. Chhuah ka tum pauh leh ka mualphona hnai zel si. Chhuahna reng reng awm lo chirh dupah ka tang a, ka pil vawn vawn a nih hi. Ka nun beidawnna khat chuan thi thlang a, mahse keimah ngawtin ka thi thei si lo. Ka thisenah damdawi tam tak thun luh a, harh chhuah leh tawh loh chu ka duh ber a ni. Ka pa angin ka thi nih chuan he ka phur rit tak mualphona hian min kiansan ve tawh mai thei asin. Dinmawi! Ka nu ina rawn tih that chuan ka room kawngkhar ka kalh lo a ni tih ka hre chhuak chiah. Ka nu chuan beidawng tih hriat tak hian min lo melh kiau a, ka pa kan thlah liamna atanga ni thumna chiah a ni. A mittui a la hul thei lo tih pawh ka hria. A pasal a ngaihtluk zetin kei a fanu hi min haw bawk. Ka nu leh zel hi chuan min haw lo se ka duh sin. Khawvel mihring zawng zawngin min huat a min nuih zat lai hian ka nu a nih vangin a ni tal hian min haw lo se ka van ti vawng vawng em. Mahse chu pawh ka nu lakah chuan ka beisei ngam lo. A hmangaih ka thah sak ta si a. Hmangaih chan chu na em asin. Kei pawn ka dampui zo lo a nih hi. Dinmawi, damdawi kher i tih hi chu ka lo ring lo asin mawle. Chuai raih chuan a ti a. Dah thatna hman awm tawh hek lo. Engtia rei nge min lo en tawh pawh ka hre bik lo. A mit ngeia ka ruihna tur damdawi ni lo. Tunah chuan ruih nan hman ka tum reng reng lo. Ka nunna tihtawp nan hman ka tum a ni. Mahse ka nu tan chuan he ka kuta damdawi ka ken lai mek hi danglam lo a, ang khat vek a ni. Min hmuh chuan ramhuai hmu ang mai a ni. Rin lo a duh a, a ring lo thei si lo. I van rap thlak zo zai ngai em? Ka ring em em che a, i pa nen khan kan ring em em che sin. Kan rin vang che a kan hmuh leh kan dawn let hi en teh, mualphona, zahna. A tih lai chuan a mit atang chuan mittui a far zung zung a. I nu hi chiang takin min han en teh, ka nunna, ka hmangaih ka chan asin. Ni hnih liam tah khan hmu tawh ngai lo turin ka thlah liam asin. Neih ka nei tawh em ni? Ka fanu ka chan mek zel che nih hi. A rawn tih chuan engmah sawi ve ngam tur ka ni lo. Ka ngawi ngal a. Dinmawi, damdawi khawihna hi rei tawh em? A van rap thlak em? I pa vanga kan inleng te pawn la rem lo asin. Ka thil hmuh hian ka thihna ti hnai ve tawh ngei ang. Tipah chuan a mittui a hru hul thuak thuak a. A fanu chu min rin a duh ti lang reng nain a beidawn zia pawh lang tel bawk. Min chhang rawh, dawt tel hauh lovin. A rawn ti leh a. Ka nu leh ka pa te hian ka luhlul zia an hria a, chuvang chuan a ni. Ka pa ina thih hma a ka nu kut min thlak tur pawh kha lo dan ṭawk ṭawk ni. Kha mang chhia kha ka mitthla atang hian a bo thei lo. Ka pa dam lai hmel ka hmuh tawp na ber tur tih ka hre si lo. Lo hria ni la chuan sual chung chung leh tenawm chung chung hian ka hmangaih tih ka sawi tur. Na ka van ti em. Ka video a dar atang khan damdawi chu ka ti tan. Ka ti zawi sap a, dawt ka sawi lo tak meuh. He thil kher hi chu ka nu hian min rin sak se ka duh tak meuh bawk. Ka neih chhun a nih vangin min ring se ka duh ni. A van pawi tak em. Khapa khan a nei duh che ngem? Innei mai ta che u. Ka nu chuan a rawn ti a. Min ring a ni tih sawi dawn emaw ka lo ti a, ka beisei hauh lo a ni. Engtin nge ka chhan tak ang? Ka taksa chauh hi a duh ni tiin ka sawi dawn em ni? A hma ka lo tawn tawh mipa ang bawk khan min ning tawh a, min paih chhuak a ni tiin ka nu hi ka hrilh leh dawn em ni? Engmah awm tawh lo kan inkarah chuai raih chuan ka ti chhuak sap a. Khawvel nuih zata min pho chhuaktu pawh phatsan hmang hi ni ngei ang. A tan ka tlin loh vang nge saruaka min siam tih hi ka la zawt fo reng a ni. Sawi leh tawh ka duh hauh loh, ka sawi loh theih bawk si loh chu. Kha video a mipa kha i nei tur a ni. Ani chuan i mualphona atangin a hliah khuh thei ang che. A nih loh chuan i mualphona hi i dam chhungin a reh tawh lo vang. Ka nu chuan a rawn ti a. Nu. Ka tih lai mek chuan kan in a rawn leng tur thawm avang chuan ka sawi tur ka sawi hman lo. Min duh tawh lo tih a inleng te hmah chuan va au chiam ka duh rum rum a ni. Tu bulah mah ka sawi ngam lo. Ka thinlung a thu tam tak awm hi khawiah nge ka sawi ang? Rintlak, rin tur leh inbunruahna tur ka van duh em? Nunpuia POV ngaithla ve leng ule. A tel lo chuan ka haw dawn lo. Hmeichhe thinrim aw tih hriat zet chu ka room atang chuan ka ngaithla kar a. Ka nauten an ching fel mai turah ka ngai hmiah nih kha. Inrawlh tumna ka nei hauh lo bawk. Mahse Dinmawi lo ni reng si. Ka haw dawn lo ka tih chu zan khat pawh tang thei a ni lo. A tang dawn a nih chuan kei pawh thanah hian ka riak ve ang. A aiah hian ka tang thei mai lo vem ni? Ka naute nen an inhnial ri chu duh lo teh mai la ka ngaithla lo thei lo. An thawm a ring mah mah tawh tlat a ni. Ka pi haw mai rawh, kan inhrilhfiah tam tawk tawh. Chu thinrim awki sang tha zet chu ka vawikhat hriatna zawng a ni tawh hauh lo. Ka naute zinga ka rin ber leh zaidam ber lianpuia a ni tlat. Teuh lo mai. Ka sawi chu i hrethiam lo ami? Zan khat pawh tang thei a ni lo ka tih kha. Tiri chu thil keh darh chuai ri in a zawm nghal a. Sir, lo kal mai teh. Ka thin in a tuar dawn lo. Hmeichhia ni lo se chu kut ka thlak tawh ngei ang. Nge, hmeichhe duty ka khawih tir hlak dawn, a rui leh nghal. Ka hnuaia mi Lianpuia na rawn tih chuan thawk ka la halh a. Kum sawm dawn ka hnuaiah Lianpuia hi thawk tawh a, tiang reng renga thinrim hmel hi ka la hmu lo. Chu i ching fel thei meuh na nge? Ka tih chuan min lo en a, a nur nasa zual sauh a. Dik tak chuan ka nui a za tlat a ni. Ka insum hram hram a ni zawk. Dinmawi chanchin ka hriat atanga ka nuih vawi khat na ni hial ang. Sir, nuihzat tur ka hre ve miah lo. Darthlalang te tikeh vel a nia. Mahse, i nui hmel kan hmu. Khang kar chhung zawng khan i nui ngai lo va, thawhpui hreawm zei hria em? A rawn tih chuan lu ka bu nghat a. I thinrim hmel ka hmu ngai tlat lo. Ti thinrimtu che chu ka hmu ve reng reng duh. Tipah chuan chhuak turin ka insiam a. Dinmawi a ni tih hreila chuan ka chhuak hauh lovang. Ngawi tawh rawh ka pi, buaina siam tiin kan tan tir ve mai ang che. Constable pakhat chuan a ti leh a. Tunge he hmunah hian biak tur? Tinge min ngaihthlak duh miah loh? Min man ula pawi ka ti ther te lo. A ti leh phiar phiar a. Chu nu chu kei ngei pawh hian hmuh ka duh tlat. A awmna hi in emaw ti ni ngei mai. A nih loh pawn mi thil ti thei tak fanu chapo ve tak pawh a ni mahna. Midang ka khap dai hram hram a, a tawng thei si, tan tir ve tak tak a nia ka duh ni. Lianpuia chuan a ti leh a. Ni e thaza rual tam tak kan nei a. Hmeichhia karah he hmun zah lo taka rawn che ta chu ngeiawm ve duh tak a ni. Buaina siamtu ni ngei a ka rin chu Constable Dongi chuan a lo din chilh a. Chu nu sam chu hnawk em avang leh kun tlat avang chuan a hmel tak erawh ka hmu thei mai lo. A awm dan atang chuan hmeichhe luhlul tak a ni tih erawh a hriat reng. Darthlalang hi tu tih ke nge? Tiin ka zawt nghal a. Ka awki chu hniam hle nain ka naute ho ka thunun thin na aw ni. Kan nau duty ho chuan min en thap a. Chu nu erawh chuan min en duh hauh lo. A hmai khuhtu sam hnawk nuai la chu hui kian pawh tum chuang lo. He nu hi mawle, Sir. Kan naute zinga pakhat chuan a lo ti a. Ka thusawiin ngaithla duh lo a nih kha. In pu chu biak tlak ve tawh em ang chu maw? Ti pah chuan za lo tih hriat tak chuan a nui a. A la dak chhuak duh chuang lo. Dik tak chuan ka thin a sa tak zet. Ka chhungte leh ka thawhpuite ka ven avangin pangngai taka awm ka tum hram hram a. Dinmawi video ka hmuh tang khan ka pangngai hauh lo. Chutah a pa la thi leh zel a. He nu hian ka thinrimna tawng bu ang tih ka hlauhpui a ni. Dak la, min en rawh. Chuan i duh chu i sawi dawn nia. I awmna hmun hi i in a ni lo tih hre bawk dawn nia. Ka tih chuan amah vuantu Dongi kut chu na zet hian a thinthlak sak a. Police station a ni tih ka hria, dawm beh reng ka ngai lo vang. Min tan tir ula pawi tihna ka nei lo tih hre ve mai rawh u. Ti pah chuan a piah mai a thutna awmah chuan a thu kun leh chalh a. Dongi chuan pawh tho leh mai a tum a, ani lah chu lo tang nasa mai. Duh tawk rawh Dongi, ka lo bia ang. Ka lo ti vat thung a. Police station ah tiang a rawn khawsa hi ka la tawng ngai tlat lo. Bakah hawi chhuak duh lo hrim hrim chu ngei duh tan chuan ngei awm tak a niang. Hman deuh khan kan police station hi mualpho deuh zauh lo ni la chuan keimah ngei hian ka naute aiawhin kut thak hnawih nan ka hmang zauh ngei ang. Dawhtheihna erawh ka nei vak tawh lo tih ka naute chuan min hre chiang khawp mai. He nu hian a hre ve lo mai pawh a. Ka pi, engvanga buaina rawn siam ngei nih min hrilh ta che. Ka aw chu thupek a ni tih hai rual a ni lo. Mahse chu nu te reuh chu rawn dak chhuak duh chuang lo. I sam kha i hui kiang dawn nge? Keiman ka hui kiang dawn. Tih luihna hmangin i ring kha ka tuai chho mai dawn em ni? Ka tih lai chuan a kut zum sal chuan ka kut chu min lo vai kian sak leh nawk a. I pi rual chu ka ni hauh lovang. I kut hmawr pawhin min khawih hlek chung che. Nang chuan beng i nei tawh em ang chu? Ti pah chuan a sam thur zet hnawk nuai chu hui kiang pawk a. Chiang zetin a hmel ka hmu chu ramhuai emaw thlahrang hmu ang mai chuan sawi tur reng ka hre lo. Ka hamhaih chiang tak zet a ni. Chutianga min tham lo tu chu ka tawng ngai lo a. A tawngkam ngeiawm tak avanga hamhaih ka ni hauh lo. Hmeichhia zah reng nei lo leh Police Station a buaina rawn siam ngam khawp a, hmeichhe huaisar chu tu dang a ni lo. Laldinmawi nih vang zawk a ni. A mitmeng sen rum mai leh biangki tawh zet te, a sam thur bum te chuan Dinmawi kha ang ta lo hle mahse mah ngei a ni. Video a mi chiang vak lo kha tunah zet zawng a chiang tak zet tawh. A pa vuina hun serah te kal ve ni la chuan a lan dan atang ngawt pawhin a mahni tih ka hre thei tur. Ni rei lo te liam tak khan a pa sun a, tunah ti hian a awm le maw? A awm dan zawng zawng avang hian video a mi kha mahni tih ka chiang tulh tulh. Mak erawh ka van ti si em? Sir, kan mi tangnu saw engtin nge kan tih dawn? Constable pakhatin a rawn tih chuan ka chhang mai thei tlat lo. Ka ngaihtuahna a kal bingin sawi mai tur ka hre lo zawk a ni. Dawhkana file chu keu thuak thuak a. Kawt turin kan ti mai dawn em ni? A rawn ti leh a. Hma takah lo haw daih ni la tha tur. Engah nge ka lo haw mai loh le? He thil hi ka hmuhin ka tawng miah lovang. Tuna erawh haw tumna ka nei miah si lo. Kan tih mai loh chuan ka ta ni e a ti tlat si a, tiin ka lo chhang a. Number four haw nga lai neitu hmeichhia ngei chuan min ti buai tlat a ni. Ani kha kei hian chiang takin ka hria, midang pawn an hre ngei ang. Kha nu kha, kha nu video neitu leh ni thum liam ta a pa ina boral san din mawi ngei kha a ni. Lock up ah kan dah tawh a sir. Sir, kan mi tang nu saw ka hmuh hnu ang riau mai. I ka a rawn tih lai mek chuan a that chu ka lo ti hmuk thung a, ka aw chu chang mah mah. Damdawi zuartu hi vawi za tam ka man tawh a, mahse he nu ang hi ka la tawng ngai tlat lo. A pa thihna la rei lo teh reng nen min thawng a ni, min thawng tak zet. A pasal kha kan chhuah mai dawn em ni? Constable in a rawn tih leh chuan ka nghing lawih a, ka thinphu rang nghal zawih zawih thei. Pasal nei chungin sex video a nei emaw leh zel chuan a pasal chu thu chuan min ti na chu ni si lo. Kum tam tak a liam tawh. Pasal chu nei tawh ngei ang. Police station ah ruihhlo neitu anga ka hmuh hi mak ka ti ni. Chu mai a ni lo. A video mi sawi nasat ber a ni mek a. Ka hnuaiah tang mek a, mak tih loh rual a ni lo. Amah lo hre tawh tu tan chuan min thawng lo thei ni hek lo. Tun hma a nun dan nena inthlak lutuk mah mah a ni. Ka thut ngai chuan ka thu reng a. Zan lam duty turin min rawn thlak vat dawn tih ka hria. Insiam rem ka ngai dawn a ni. Hetah Police Station ah ngei hian awm ka la duh tlat. Duty zawh pawhin ka la awm tal ang maw? Misual pakhat avangin zankhua in ka awm ve tur a ni lo. Hmeichhe khawlo pakhat avangin ka awm tlat ang maw? Hriat pawh min hre tawh hleinem. Ka tan chuan misual ruihhlo zuar, damdawi tam tak nena kan man, kan mitang pakhat ve mai a ni. Case kal tir ula, case ai auin lo buaipui rawh se. Tipah chuan hmeichhe tang dahna lam chu ka melh leh hram tho a. A pasal chhuah turin min ngen char char a, Constable chuan a rawn ti leh a. Kun lapin a pasal chhuah hram tur chuan a la sawi reng a nih chu. A lo luh tirh nen chuan a awm dan chu in ang lo hle mahse thusawi erawh a la ngai reng a. Zam hmel a pu ve deuh tawh chu danglamna a ni. Ka pu khawngaihin min chhuahsak hram rawh, tang thei a ni ve lo, a tang tur a ni lo, ka ta ka tih kha a rawn ti leh niah niah a. A mit meng bial kang pawh la ngai reng nain hlau hlawp leh zak hmel a pu ve deuh tawh a, a nungchang erawh ngai tawh hauh si lo. A mak a ni tih chu ka thinlung a ri nawn tluk tluk a, sex video nei damdawi zuar ni bawk chu Dinmawi nihna a ni. I duh dana awm tur kan ni lo ve. Buaina siam loin tikhan awm hle hle rawh. I duh ang ngeiin man i nia, i tang ta nih kha. I duh thanna in. Tipah chuan ka room ah bawk chuan ka lut leh a. Ka rilru buai tak zet a ni. A pasal kut atangin number four kan man a. Police station ah rawn kalin a neitu nih zia rawn sawi leh daih a. Ka thluak a buai tak zet a ni. Ka thinlungah zawhna tam tak a awm a, kha pa kha pasal a nih ka ring hauh lo. Khum a rawn tum pawh ni mahna. Mahse engvang nge? A pa thih hnu lawkah inham buai duh dawn em ni? A ta ni lo ta se la, a pasal ni lo bawk se. Heng zawng zawng hi chhang theitu chu pakhat chauh a awm, amah din mawi ngei hi. Aw lehkha ti zawng kha episode one kan ngaihthlak theih ni ta se la, episode two na min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.